An tih dan tur kha maw? Helai zawk hi nia hawn tur a nia aw hei leh. A ban. Tunah chuanin kan Deputy Chief Minister la awm tak Pu Tawn Lian Pelican Crossing System min han chhan turin i lo sawm a. Tlem i tawlh teh u a, thla la tute hi tawlh hnung deuh ang u. Lo tawlh hnung deuh teh u, kan zoom mai dawn nia. Mipui kalte leh lirkhaltute kan inzawk theihna atana a tangkai taka tangkai taka an hman turin Pelican Crossing hi a awm e. Khaw reng hei hi awlsam zawk a thawn nghal thei a. Control chat chat rawh control official photographer aw official na kha chuti hlauh a ni mai. Chuan Vainia Deputy Chief Minister zawng takin a hawn rual chiah khan hmun dang zawng zawnga Pelican Crossing kha a taka hman tan nghal a ni a, chu chu kan hetiang ruahmanna awm hi a taka hmang zel turin kan han inngen nghal bawk a ni. Chutianga a taka hmanga Aizawl mipui tana tangkai nih theih nan duhsakna kan hlan a, Vainia rawn kalkhawm zawng zawng te inlung takin lawmthu kan hrilh cheu a, kan lawm a ni tih kha awm tan nan ka sawi theih ni sela ka lawm e. Vainia Zoram Meltu pakhat Pelican Crossing Technical Report pe tura ka lo ding thei hi ka lawm khawp mai. Kan Chairman in thuma a rawn nei nual tawh a. Pedestrian Crossing hi Sangkhat Zakua 34 Road Traffic Act Britain atanga rawn intan kha a ni chho va. Helaiah hian rawng an la nei ngai lo va, Britain ah khet tawpin a han ti chho va. A, kan kawng hi chu sawi ngai lovin kha kan ngaithla tawh a. A khua hi lian lo mah sela Aizawl hian kawng hi rin ai dang ngah hret a ni. A kawng hi zip te tein kawng pawh theih loh lai hi a awm mang lo hle reng. Ram nun veng kawng chak leh kawng hrang inkal pawhna te phei chu kal ngam lohna vang khawp hianin a chhuk chho a ni. Chuvang chuan kawng hi rin aiin kan ngah hrep a, mahnia kan meeting tumin him kan chief guest awm tak hian Aizawl a lirthei tlan hi nikhat a han che vel hi engzat vel nge maw ni ang le tih kha zawhna a siam a, kan han answer kha kan pe mai thei lo va. Ka tih tan khan an han in assess a, traffic lamina an han assess dan leh. Tuna kan thil hawn hiau tut ila, mahse mihring kan lo changkang tel tel a, tawlai lir kha chuan mihring a dal lem lo a, tawlai lir chung thei pawh kha mi thahnem an ni lem lo a, ram a lo changkang a, hmasawnna a lo awm a, an lo hmu chhuak ta a. Delhi-a a awm tlat a, heng kan hotuten an rawn keng thla a, Central hotute an dawr a, chumi karah chuan min rawn sawipui leh. Chung zinga pakhat hemi Smart City project hi thil thar tak a lo khawp mai a, khatiang kha a ni. Amaherawhchu chu kan officer ten theih tawp chuan department hotuten hma an la in Vawiindia chuan city project hi India ram pumpuiah kum 2015 atanga tan a ni a, Mizoram pawhin an lo bei ve tak tak tuna kum tinin tikhanin kum 2018 erawh kha chuan Ani chu a pe pawh kan tan tlai khawp a ni. Tin. Chusama chuan tawng hi a pahnihin sap tawng leh vai tawng hi lo practice awm ang ti hial teh sila ka thiam tan kha chuan a nuam leh zual lo vang e aw tih chu ka zuk thiam a ni. Engpawh se kha kan inthar thut thei lo a, kan nih loh ang ang khan khin a dap thiam kha ngai ta a, chuvang chu hrat khawkheng mi pawh kha chu khawpin ka ti lo va. CAB chu kan hriat theuh angin Kristian te helna em em dik lohna em em chu a nia kan thisen ah khan kha khan an khan. Kan party pawh khan khalaiah khan heti hian ni se tia policy mumal kha tira khan a nei lo. Khawiah state pakhat pawh ni ta ila India ramah kan tluk loh khan la tam em em tih chu hre vek ang. Khatiang khan hei vang khan ih. Kei pawhin tah khan thu ka sawi a, hei hi chu North East a Kristian te leh tribal bik atan chuan thil hlauhawm ber kan ram hian a tawn tawh a ni a, chuvang chuan kan party na stand mumal taka nei lo hi a rapthlak kan ti a, chuvang chuan keini chuan a thei ang chen chen party nih rem in tih loh pawn kan survival tan kan bei ngai ni kan ti tlawm mai a, hian ke pawh inhuam thui leh nuam in ke thui e an ti. Khatah khanin khulai Assam-a kan party-a an president.